Hi, Kemi ka ni a, thiante u ka lo lawm a che u. Bible hrilh lawkna kalh hawngin tihah hian malsawm in ni em le? Malsawm in nih ka beisei. Heng in hriat te hi in thiante hrilh ve ngei ngei ang che u. Bible hrilh lawkna kalh hawngin tih hi Bible-a hrilh lawkna ropui ber lo thleng chhunzawm zel a ni a. Thlarau thanlen zelna turin awr dot org slash bible ah hian ropui tak tak a awm teuh a, program dangte pawh in lo thlir ve zel dawn nia. Presentation hnuhnung berah khan Pathian kawng a dan chu a rilru chhungril awm dan a ni tih kan zir a, Pathian in thusawm pek nun tam tak nuam ti taka kan awm theih nan a ziak a, a rilru chhungril awm dan mite hrilh turin min duh a ni. Khawvelah hian mihringte dan siam sang tam tak a awm a, mahsela Pathian finna tawp lo chuan a dan sawm pekah hian tawi fel takin a ziak a. Tunlaia kan dante hi Pathian dan siama innghat deuh vek a ni tih kan hmu thei ang. Thusawm pek zinga pakhat chu theihnghilh a ni lek lek tawh tih hi mak i ti ve em? Nimina ka thusawi kawng Tih chuan zanina kan sawi tur topic innghahna a pe dawn a ni. Ka video la tute ho nen thingtlang kan tlawh a. Madagascar document Mama Sisits chuta a zir chu zanin hian kan zir dawn a ni. A hnuaia link hi han click la, kan Bible instructor online ah hian online Bible school sign up la. Tawngtai pui duh te dah la i tan kan tawngtai sak dawn che a ni. Chhinchhiahna dik tih hi kan zir dawn avangin i lo tawngtai ang u. Kan pa vana mi, khawvel zawng zawng lal kan thinlung lal, Lalpa i thu te min kaihruaitu atan he khawvel thim tak karah hian kan Lighthouse atan min pek avangin kan lawm a. Lalpa, chhinchhiahna dik kan zir chhung hian i thudik khawlkhawm duhna rilru fim tak kan neih a pawimawh em em a. Lalpa, chutiang kawngah chuan min hruai la, ngaithlatute zawng zawng thlarau thianghlima tih kha a nangmah chiang leh zuala kan hriat theihna tur chein min awmpui ang che. Isua duhawm leh thiltithei tak hmingin ka dil e. Amen. Tunah hian thudik Bible a mi chauh sawi tura in hmaa ka ding hi nuam ka ti hle a ni. Thudik eng emaw zat hi in tan a thar a ni maithei a, ka tan pawh lo thar ve tawh thin a, mahse thiante u, hmangaihna thinlung rinawmna leh rilru leh nungchang nghehna atanga ka sawi dawn avang hian ka lawm a ni. Topic tin hi a hnuhnung ber chungah a innghat zel a, Bible subjects Mi ti phur zawk thei thenkhat kan zir laiin thudik min ti nuam lo emaw tina emaw a awm tih hria ila, mahse min phatsan emaw min hruai bo ngai dawn lo a ni tih hi i hria ang u. Thutlukna in siam theih nan in Bible atanga chhanna in en a tul a, zanin hian Bible chang tam tak kan en dawn a, hun kan renh zawk nan A then chauh ka chhiar dawn a, chuvangin nangmahniin Bible chang lo en ve zel turin ka duh che u a ni. Beram Strix nen hian intawng turin ka duh cheu a, hman deuh khan a lar khawp mai a, Strix chu Beram pu hnen atangin a tlan bo a, kum ruk chhung a bo a ni. Pukah a biru a, amah chauhin pukah a awm a, mahse a dam khaw chhuak a. Mal taka a awm chhung hian a hmul chu a thang nasa khawp mai a, pound 60 a tling a ni. Chu chu kg 27 a ni a, beram tam tak chuan hmul pound 10 emaw, kg li leh a chanve emaw a tlangpuiin an nei a. Strix chu a hmul pangngai aia a let ruk vela a tam avangin a phur chu a rit em em a. Strix-a'n a hriat miah loh chu beram puiin amah zawngin a beidawng ngai lo a ni tih hi a ni. Nikhat chu a pu chuan Strix-a chu a zawng hmu ta hlauh mai a. Strix-a'n a hmul kum ruk chhung a lo zuah sei a phur ri tak mai chu a meh sak ta a. Unaute u, Mathaia bung 11 chang 28 atanga chang 30 ah khan Isua chuan, Nangni thawk rim leh phur rit phur zawng zawng te u, ka hnenah lo kal ula, keima'n ka chawlh tir ang che u. Ka nghawng kawl bat ula, ka hnenah zir rawh u. Thuhnuai rawlh leh rilru in ngai tlawm tak ka nih hi. Tichuan in thlarau tan chawlhna in hmu ang. Ka nghawng kawl chu a nuam a, ka phur pawh a zang a ni, a ti a. Unaute u zan inah hian Isua kan beram pu avang hian i thlamuang ang u. Ama thudik chuan. Min chhuah zalen ta a. Kan thupui kha i hre reng ang u. Bible-a a awm chuan ka ring a, Bible nen a inmil loh chuan ka tan a ni lo a ni. Pathian hian chhinchhiahna bik tak, seal, mark, a mite chunga a dah tur a neih hi i lawm em? Isua lo kal leh hunah chu chhinchhiahna chu miten an neih loh chuan Pathian ram an lut thei lo tih chu i tan phut zawkna tur a ni em? Bible bua a tawp ber hun hnuhnung hrilh lawkna phelh thu kan lo en ho dawn a ni. Thupuan bung sarih chang khat atanga chang thumah chuan vantirhkoh chak tak chuan thli tih chhiat theih vekna chu thil pawimawh tak tih zawh a nih hma chu kan chunga phelh lo turin thu a pe a. Chu thil pawimawh tak mai chu enge ni? Thupuan bung sarih chang khat atanga chang thum i lo chhiar ang. Chumi hnuah chuan khawmualah leh tuifinriatah leh thing reng rengah chuan thli reng a tleh loh nan leithli pali chu chelin lei kil lia ding van tirhkoh pali ka hmu a. Hrilhfiahnaah chuan thli chuan indona chhiatna a entir a. Chang nihnaah vantirhkoh dang Pathian nung chhinchhiahna kenga ni chhuahnaah chho ka hmu bawk a. Tin, ani chuan vantirhkoh pali khawmual leh tuifinriat tihchhiat theihna peka te hnenah chuan aw ring takin, Kan Pathian bawihte chu an chala kan chhinchhiah hma loh zawng, khawmual leh tuifinriat leh thingte chu tichhe rih suh u, tiin a au a. Awle, vantirhkoh chuan ti hian a sawi a, Pathian chuan lei chungah a miten chhinchhiahna an dawn hma chu tihchhiat a phal lo a ni. Eng tianga zau leh hla nge he thuchah hi pek a nih? Thupuan bung 14 chang ruk, Tin, leia awmte hnenah leh hnam tinreng te, chi tinreng te, tawng tinreng te, mi tinreng te hnena tlang au pui tura chatuana chanchin tha nei vantirhkoh dang vanlaizawla thlawk ka hmu a. Isua'n Mathaia bung 28 chang 18 leh 19 ah Lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah a pek a ni tawh. Chutichuan kal ula, hnam tina mi zirtirah te siam ula, he thu chhinchhiahna, sign, seal leh mark te hi Pathian thuah hian thlak thleng theih vek an ni a, a awmzia chu a danglam lo va, a ngai vek a ni. Entirna tlem hetah hian a awm a. Rawmbungli chang sawm pakhatah chuan rinna a felna a hmu tih hriatna serhtan chhinchhiahna chu a hmu a. A dang leh chu Ezekiel-a bungkua changli a chalah chhinchhiah ang che. Thupuan bung sarih chang hnih leh chang thumah chuan Pathian nung chhinchhiahna, bawihte chhinchhiahna, tichuan chhinchhiahna sil chu enge ni? Engtin nge a chang chuan a awmze pangngai baka thil dang sawi nan hman a nih dan? Efesi bungkhat chang 13 ah chuan, Amah chuan nangni pawh thutak thu in ngaihthlak a, rin pawh in rin hnuin amah chuan Thlarau Thianghlim tiam chuan chhinchhiahin in awm kha. Efesi bungli chang 30 ah chuan, Tin, Pathian Thlarau Thianghlim chu ti lungngai suh u. Tlanne ni atan chuan amahah chhinchhiah a in awm kha. Awle, thiante u, Bible-ah hian chhinchhiahna sil awmze pangngai bakah thil dang sawi nana hman pahnih siam a ni. A hmasaah, chhinchhiahna sil chu Pathian thil mamawh, thil tum emaw, dilna atan hman a ni mai thei a. A pahnihnaah chuan, chhinchhiahna sil chuan Pathian neitu nihna leh A phalna a kawk a ni. Hmanlai chuan sil chu neitu thil tih duh emaw tum dik tak leh dik ngei a ni tih lantirna a ni. Pathian chhinchhiahna sil amah zuitu dik tak te chala a dah chuan ama ta kan ni tih a kawk a ni. Keini hi mi dik tak, Pathian zuitu dik tak te kan ni. A chhinchhiahna chala chhinchhiah te chuan Pathian hnenah A duhzawng a rorelnaah a inpe lut vek a, hnam dan leh thil chin dan avang leh entir mai mai duh vang te pawh ni lovin Mathaia bung sarih chang 20 ah chuan, Anmahni chu an rah ah inhre mai ang, kan thil tih leh kan awm danin tu ta nge kan nih a, Tu hi nge chibai kan buk tih chiang takin a ti lang ang. Sawrkhar sil hian eng thil pathum nge a neih? Awle, sawrkhar sil te chu ram dangte hriattir nan official taka hman a ni a, lehkha pawimawh documents dan dik tak ti tura phalna tih theihna pek nan te hman a ni. Chutiang sil chuan dan petute hming a pu ngei ngei tur a ni a, a nihna title, President, Prime Minister, Lal leh a ram chhung a awmna. Pathian chhinchhiahna sil a dan thianghlim a mi chu enge ni le? Thusawm Pek, Exodus bung 20 chang riat atanga chang 11 lo keu ila. A ni sarih ni erawh chu Lalpa i Pathian tan chawlh ni a ni e. Ni ruk chhungin Lalpan lei leh van te, tuifinriat leh a chhunga awm zawng zawng te chu a siam a. Pathian dan sawma a palina hi Pathian chhinchhiahna dan a ni a, a chhan chu Pathian hming a neih vang a ni. Tihian a sawi a, Lalpa i Pathian, Pathian tihna title chu siamtu a ni a, a chhan chu a siam vang a ni. Pathumnaah chuan Pathian ram chhung a nei a, van leh khawvel a dan palina hian dan sawm pek thuneihna, siamtu thuneihna leh Lalram awpna a puang a ni. Thupuan hi a chiang a, Pathian chibai ka bukna chhan min siamtu leh min tlantu a nih vang a ni. Thupuan bungli chang 10 leh 11 chuan hei hi min kawh hmuh chiah a ni. Chatuan chatuana nunga chu chibai buk rawh u. Aw Lalpa, chawimawi tlak i ni. Ropuina, chawimawina leh thil tihtheihna dawng turin engkim i siam a, i thu leh remtih veka siam a ni a. Tichuan thupuan bunga changkuaah chuan talin i awm tawh a, Pathian tan i thisenin i lei a, a duh anga chibai kan buk hi Pathian hian eng dikna nge a neih? A dik tak chuan min siamtu a ni a, a chhinchhiahna, sign, seal leh mark, a tlanna thil tih theihna leh a siama te, a mite tan hian Pathian hian enge a nunna atan mamawh a pek? Exodus bung 31 chang 60 leh 70 ah Pathian chuan ti hian a sawi, Chawlhni chu a thlah te thlenga kumkhua a thuthlun nan chu chawlhni chu an serh tur a ni. Kumkhua a thuthlun chhinchhiahna a ni. Chumi awmzia chu thutiam kal lai mek a ni. Kei leh Israel thlahte inkara kumkhua a thuthlung chhinchhiahna a ni. Ni ruk chhungin Pathianin lei leh van a siam a, a ni sarih ni chuan a chawl a, a ti thianghlim ta a. Ezekiel-a bung 20 chang 12 ah chuan, Chu lo chu kei leh anmahni inkara chhinchhiah nan ka chawlh ni te chu anmahni ka pe a, kei hi Lalpa anmahni serh hrangtu ka ni tih an hriat theih nan. Amah Pathian ngei hian a thil siam chhinchhiah nan Sabbath chawlh ni a siam a, tlanna thil tih theihna hetah hian chawlh ni Ka serh thianghlim hian min siamtu leh chhandamtu atan ka pawm a ni tih ka entir a ni. Thupuan bung sarih a van tirhkoh khan heng Pathian chhinchhiahna sign leh seal te hi khawiah nge a dah ang le? Thupuan bung sarih chang thumah chuan kan Pathian bawihte chu an chalh a, kan chhinchhiah hma loh zawng tiin a sawi a. Kan taksa ah an rawn chhu dawn em nia? Rom bung sarih chang 25, Isua Krista Kan Lalpa avangin Pathian hnenah lawmthu ka sawi a, chutichuan keimah tak chuan ka rilru chuanin Pathian dan rawng ka bawl thin. Ka tisa erawh chuan sualna dan rawng ka bawl thin. Unaute u, kan chal hian kan rilru aia awh a, kan thluak la lukhum chu. Kan thluak thenkhat chauh, kan mitin emaw, kan rilruin emaw thununtu chu kan chal bawr hi a ni. Helai vel hi hnathawh leh thil tih te tih hlawhtling theitu ber a ni. Kan ngaihtuahna te, suangtuahna te, thil a chhia leh a tha hriat theihna te, rilru chhungril awm dan leh rilru chawhthawhna lai tak a ni. Kan chal hi a pawimawh em em a, Pathian chuan chibai bukna worship na hmunpui a ni a ti. Thil kan hriat theihna, hriatthiamna leh duhthlanna te chu he kan chal bawr a thluak atanga lo awm a ni. Pathian Sabbath a chawlh duhna kan neih hian kan rilruah chhinchhiah kan ni a. Han ngaihtuah chiang teh, Vantirhkote chuan Pathian miten a chhinchhiahna a pawm hma chu Setana thununna chu an chelh tlat a. Engzahna nge? Hei hi tunah hian a thleng mek a ni. Mite chuan Bible Sabbath an zir a, pawm turin thutlukna an siam mek a. Engtik khan nge Pathianin Sabbath a lo siam? Genesis bung nih. Chang khat tanga chang li. Tichuan Pathianin ni ruk ni ah chuan a thil siam chu a ti zo va, ni sarih ni ah chuan a thil siam zawng zawng chu a chawlhsan ta a. Tichuan Pathianin ni sarih ni chu mal a sawm a a serh ta a. Chumi ni ah chuan Pathianin a thil siam zawng zawng, thu ngawta a siam leh kuta a siam te chu a chawlhsan tak avangin eng atangin nge Pathianin Sabbath a siam? Genesis bung 20 chang 10, A ni sarih ni erawh chu Lalpa i Pathian tan chawlh ni a ni e. Pathianin Sabbath chu ni khata darkar 24 atangin a siam a, a ni sarih ni chu hun siam a ni a. Chu chu hun chu i Pathian nena inhmangaihna thian thatna siam nan a hmang a ni. Kar khat chhunga ni khat darkar 24 a hun Man awm lo min pe a, tichuan amah leh keimah chu thian inkawm ngeih tak kan nih theih nan a ni. Inneihna ang chiah a ni, inneite pahnihin hun an hman dun loh chuan a hlawhtling lo a ni. Pathian nena kan inkungkaihna, hmangaihna a kan hun hman dun Na tur pawimawh bera kan dah loh chuan a hlawhtling thei bawk lo a ni. Setana hian Sabbath thudik hi a haw em em a, a chhan chu Pathian nena inlaichinna, amah hriatna leh hmangaihna tel lo chuan chhandam kan ni thei lo a ni. Inlaichinna zawng zawng te chu hemi hun chhunga siam a ni a, inneih te pawh hian pasal leh nupui ten an hun tha ber an hman duh loh chuan enge thleng ang? Inthenna. Inhnaih taka awm tur chuan inbiak tawn ve ve kan mamawh a ni. Setana chuan buai taka hna thawk a, hrehawmna ten min delh rit viau turin min duh a, chuvang chuan Pathian tan hun kan nei thin lo a ni. Ama hnena kan rilru kan pek theih nan engvangin nge Pathian hian hun bik a thlan le? Amah nena inpawl theih nan min siam a, chu chuan hun a mamawh a ni. Pathianin min hmangaih em em a, chuti chuan a fapa neih chhun kum 33 leh chanve min pe a. Tichuan he khawvelah hian amah nen hmaichhana kan inbiak theih nan hun kan hman ho tluk a, thil hlu dang engmah a awm thei lo. Ni sarih ni bik tak siam tur hian Pathianin thil Pathum khawvel a siam khan a ti a, Genesis bung hnih chang hnih leh chang thum. Tin, Pathianin ni sarih niah chuan a thil siam chu a ti zo va, a chawlhsan ta a. Tichuan, Pathianin ni sarih ni chu mal a sawm a, a serh ta a. Serh tih awmzia chu sakhuana thil atana dah hrang tihna a ni. Hemi darkar 24 hi Pathianin a tir te atang khan a serh thianghlim a ni. Pathianin a malsawm tih hian engchen nge mal a sawm? Kum khat, kum sawm, kum za, Chronicles bung 70 chang 27. I chhiahhlawh chhungte chu i hmaa kum khua a an awm reng theih nan mal i lo sawm ta a. Aw Lalpa, nangin mal i sawm chu kum khua malsawmna a ni. Tu tan nge Pathian hian Sabbath a siam le? Marka bung hnih chang 27 ah chuan. Tin, amah vekin an hnenah chuan chawlhni hi mihring tana siam a ni a, mihring hi chawlhni tana siam a ni lo. Ngaihtuah la, mihringte chu a ni ruk niin a siam a, a tuk a ni sarih ni Sabbath chu mihringte tan a siam a ni. Sabbath hi Judate tan chauh a siam a ni em? Pathianin Sabbath a siam khan Juda emaw Jentailte an awm lo, mihring chauh an awm. Pathianin Sabbath hi Adama leh a thlahte zawng zawng tan a siam a ni. Chutah chuan nang leh kei pawh kan tel ve a ni. Pathian dan Sinai tlanga Mosia hnena lo lang kha lo en teh ang. Exodus bung 16 ah khan Israel te kha Aigupta chhuahsanin thlalerah an vak vai a, chaw ei tur an tlachham a, an rilṭam a, Pathian tanpui turin an ngen chiam a. Pathianin Exodus bung 16 chang lia a thutiam, Manna van atangin a tlak tir a, ni ruk chhung zawng a tla a. A chang ngahnaah khan Pathian chuan ni ruk ni chu inbuatsaihna ni a ni a. Bible-ah a let hnih chhar turin a hrilh a, chang 25 hnih ruknaah chuan Pathianin a ni sarih ni Sabbath nia Manna a tlak dawn loh thu a hrilh bawk a, chang 30naah chuan Engvangin nge a tlak dawn loh min hrilh a, a ni sarih ni chu an serh thianghlim ang a, hna reng reng an thawk tur a ni lo. Mana in. Vawiina min kawhhmuh chu Sinai tlanga thusawm pek a pek hma atang khan Pathian mite chuan Sabbath serh tur an hre tawh a, hriat nawn tir lehna a ni. Pathianin vaivuta emaw, lehkha phekah emaw a ziak lo va, lung phek pahniah a ziak a ni. A dan chu kum khaw daih tur a ni a, Exodus bung 20 chang riat, Chawlhni hi thianghlim taka serh tur a ni tih hre reng rawh. A dan sawm pekah hian hei chauh hi hre reng tih tawngkam hmanna bul tan a ni a, a chhan chu Pathianin a miten an theihnghilh loh nan a ti a ni. Zawhna lo awm chu, mihringte hian a ni sarih ni thianghlim takin a tir te a a thupek theihnghilh tir theih dan enge ni ang? Pathian chuan a thupekte chu a hmelma hlauhawm berin a tibuai zo vek dawn tih a lo hmu lawk a. Isua'n Pathian dan a zawm lova an puh kha Luka bung 60 chang 70 ah khan chiang takin a sawi a. Nimahsela, dan thu chhunham te tak te bo ai pawhin van leh khawvel boral a awl zawk e. Pathian dan leh a thupekte chu thil thuhmun a ni a, Mathai bunga chang 70 tanga 90 ah Isua chuan, Dan thu emaw, zawlneite thu emaw ti boral tura lo kal ka nih ring suh u. Ti boral tura lo kal ka ni lova, ti famkim tura lo kal ka ni zawk. Dan tih ngheh tih awmzia chu Rom bung 13 chang 10, Hmangaihna hi dan zawh famkimna a ni tih hi Thuthlung tharah kan hmu a, thuthlung tharah Isua leh Paula hian eng ni nge an serh? Luka bungli chang 60 lo en ila, tin a seilenna khua Nazareth chu a lo thleng a, tin chawlhni, Sabbath, a tih ah a tih dan pangngaiin inkhawmna inah a lut a, chhiar turin a ding a. Isua hian Sabbath chawlhni a serh thianghlim a ni. Tirhkohte bung 70 chang hnih lo en leh ila, tin Paula a dan pangngaiin an hnenah a lut a, chawlhni vawi thum Pathian lehkha thu atangin khun taka chhut puiin Judate leh Greek te a awih tir a. Sabbath chawlhni hi mi zawng zawng tan a ni a, Paula pawhin a serh a ni tih i hmu ang. Isua leh a zuitute khan Krista thawh leh hnu thleng pawh khan Sabbath chawlhni Pathian ni sarih ni thianghlim an serh a ni. Mak i ti em? Tih tur i hriat loh apiangin Isua tih dan angin ti la, Isua hi kawng tinrengah kan entawn tur a ni. Sabbath serh tiamin, Petera thawnkhat bung hnih chang 21 ah, Krista pawh khan a tuarsak cheu avangin hetiang ti turin koh in ni asin, a hniaka inzuina turin entawn tur a hnuchhiah che u kha. Isua khan Sabbath chawlhni a serh tih kan hriat khan keimah mimal min khawih hle a, a chhan chu Ka Lalpa leh Chhandamtu atan ka zui duh vang a ni. Sabbath, a ni pawhin a serh chuan, kei pawhin ka serh ve ang. Jentail Kristiante pawhin Sabbath an serh a, Tirhkohte bung 13 chang 42 tanga li li ah khan. Tin, an chhuahin chawlhni leh ah. Chung thu chu sawi leh atan an ngen a, tin inkhawm hote chu an ṭin ve leh Juda te leh An saphun Pathian ngaihsak zinga mi tam takin Paula leh Barnaba chu an zui zel a. Anni chuan an lo bia a, Pathian khawngaihnaah chuan awm reng turin an fuih a. Tin, chawlhni lehah chuan a khua thawhin Pathian thu ngaithla turin an rawn inkhawm a. Pathian thu ngaithla turin He thu hi Isua thih hnu, thlan atanga a thawh leh vana a lawn tawh hnu a ni. Heng ni thumte Bible sawifiah dan hrilhfiah thiam hi kan tan a pawimawh hle a. He ni thumte a lo thlen indawt dan chu hetiang hi a ni, Friday zirtawp kar khat a ni rukna, Krista thih, Bible-ah chuan inbuatsaihna ni a ti a, a tuk chu kar khat A ni sarih ni, Bible chuan Sabbath tiin a vuah a, Isua chu thlanah Saturday, Sabbath niin a chawl a. Tichuan, a tuk leh chu kar khata ni hmasa ber, Isua chu thlan atangin a tho leh a. Pathian thu chuan Sunday ni chu ni hmasa ber a ti a. Sabbath Tichiangtu hi a chiang hle a ni. Sabbath chu kar khat chhunga a ni sarihna ni, Saturday, kan ti a. Kristian tam tak te hian mahse Sunday ni kan serh a. A thawhlehna ni chawimawi nan an ti a. Krista khan a thawhlehna chhinchhiahna min pe a, aw, a dik a ni. Isua'n a thawhlehna ni lawm dan engtin nge a sawi? Ruahmungruk chang thumah, Keini zingah Krista Isua a baptisma chang apiangte chu a thihnaah baptis-in kan awm tih in hre lo em ni? Chuvangin a thihnaah baptisma kan chanin a hnena phum vein kan awm. Pa ropuina in mithi zinga ta Krista a kaihthawh ang khan keini pawh nunna tharin kan awm kan awm leh nan. Tichuan Isua a thih a, phum a nih a, a thawh leh ang khan baptisma kan chang. Thiante u, tuithlan atangin Nun thara nung turin kan lo chhuak a, baptisma hi thuthlung tharah chuan a thawh lehna chhinchhiahna symbol a ni. Krista thawh lehna hi thil thleng pawimawh tak a ni tih hi rinhlelh rual a ni lo. A pian te, baptisma chan te, kraws-a khenbeh te, vana a lawn chhoh te pawh A nuna thil thleng tinah hian a Sabbath ni thlak a nih Isua tan hian kalhmang nei fel tak a ni thei angem? Ani chuan Kristian tam tak te hian Sunday kar khat chhunga ni hmasa ber ni an serh hi hriat a chak awm hle mai. Isua thlan atanga a thawh leh khan Sabbath Thlak danglam turin ruahmanna a siam lo tih hetah hian a chiang a ni. Nikhat chu Isua chuan a zirtirte chu a ko khawm a, Jerusalem tihchhiat tur chungchang an sawi ho a. Mathai bung 24 chang 20 ah chuan, Tin, in tlanbo hun tur chu thlasika emaw chawlhnia emaw a lo thlen loh nan tawngtai rawh u. Engvangin nge Isua'n a zirtirte hnenah hetiang hian a sawi? In tlanbo hun tur chu Sabbath chawlh ni ah a thlen loh nan tawngtai rawh u. Sabbath serh lo ni selang awmzia a awm lovang. Engvangin nge a sawi? Sabbath ni khan mi zawng zawng Sabbath serh ni sela, hmun khatah awmkhawm sela, Roman sipaite khan khawpui rawn bei sela, engtin nge ni ang le? Roman sipaite khan an ti chhe vek dawn a ni. Jerusalem kha AD 70 khan tihchhiat a ni a, Isua vana lawn chhoh kum khat hnuah a tir atangin Pathianin Sabbath chu a mite nena thuthlun nan a hmang a, chu chu i ngaihtuah teh ang u. Thuthlung siam turin mi engzat nge awm ang le? Mi pahnih. Party pakhat chauhin an contract an thlak danglam thei em? Thei lo. Pathian nena kan thuthlun, ama hriat lovin kan thlak danglam thei em? Ti hian kan fiah ang e. He thu thianghlim serh hrang tih awmzia hi Sabbath nen inzawmna neia hman a ni. Inneihnaah pawh nula leh tlangval Pakhat tan tih thianghlim serh hran a ni. Tunah hian inneihna hmunah kan awm mek angin lo suang tawh ila, tlangval hmeltha tak mopa chuan mo hmeltha tak a neih dawn avangin a hlim hle mai a. A nupui atan a thlan nula chuan unaunu paruk a nei a, Inneihna a zawh hnu chuan a car ah phur takin a lo nghak a, an honeymoon kal hlan a nghak hlel hle a ni. Mo unaunu pakhat chuan car chu hawngin a bulah thu in ti hian a hrilh a, Kal ang le, mak ti em em chungin ti hian a chhang ta a, Nang ka nei hlei hnem che, i unaunu alawm ka neih a chhanna chu. Enge kan danglamna unau pasarih zinga pakhat kha ka ni ve alawm. Thiante u, danglamna A awm em le? Awm e, inneih tuak thar te tan khan a danglam tak meuh mai. An zingah khan pakhat chauh tih thianghlim leh thlan bik nula pakhat mopa khan ama tan a dah hrang a ni. Unau pasarih te kha an inang vek lo, a ni sarih zawng zawng kha a inang vek kher lo, a siam inang vek lo. Hrethiam lovin i buai lovang u, nikhat a bik taka ni sarihna hi Kan society ah chuan Lalpa ni hi kar khata ni hmasa ber Sunday ni nen hian inzawm tir a ni a, a chhan chu mi thenkhat ten thupuan bungkhat chang sawm an chhiar a, Lalpa ni ah chuan thlarauin ka lo awm a, dik ni a ngaihna tam tak a awm. He chang hian kar khata ni hmasa ber hi Lalpa ni tih a sawi reng reng lo. Mihringte hian Lalpa ni hi hrilhfiah an tum mai thei a, mahse Isua hian a hre chiang ber. Ama ni ngei chu ama'n sawifiah ta se. Mathai bung 12 chang riat, Mihring fapa chu chawlhni lal a ni si a. Marka bung hnih chang 28, Chutichuan, mihring Fapa hi chawlhni chungah lam pawh hian lal a ni. Luka bung ruk changa tin, amah vekin an hnenah mihring Fapa hi chawlhni Sabbath lal a ni. Isaia bung 58 chang 13, Chawlhni bawh chhe lo tura ka ni thianghlima i duhzawng ti lo tura i ke phah chu i hawi kir tir a, chawlhni lawmawm i ti a, Lalpa ni thianghlim chu zahawm i ti a, Lalpa ni thianghlim. Lalpa ni chu chiang takin Sabbath, Saturday, ni, a ni sarih ni hi a ni a. Hmanlai kum za kal ta leh tunlai tawng te pawhin a ni sarih ni chu Sabbath an ti a, heng tawng Arabic chuan Sabet, Spanish Sabado, Ukrainian Subota tawng te hian a sawi a. He planet khawi laiah pawh awm mah la, tawng hrang hrang Sabbath hi Saturday, kar khat chhunga a ni sarih ni tiin an ziak vek. Heng rintlak tak tak The Royal Greenwich Observatory England a mite leh United States Naval Observatory te pawhin kar khat chhunga ni inher an ti danglam ngai lo. Kan planet solar system te pawh lo ngaihtuah ve ila, kum khat lo inher chhuak chu kan leiin ni vawi khat a her chhuah hun a ni a. Thla khat hi thla in kan lei vawi khat a her chhuah chhung a ni a, ni khat hi kan lei a, a vir kual vawi khat chhung darkar 24 chhung a ni a. Khawi atangin nge kar khat ni sarih hi kan lo hmuh le? Bible-a khawvel siam atangin Pathianin ni khatah zing leh tlai a siam a, tha a ti hle a. Ni khat darkar 24 chu Bible chuan tlai atanga tlai leh thleng, chumi awmzia chu ni tlak atanga ni tlak leh thleng tihna a ni. Hei hi chiang takin i hre teh ang u. Engtikah nge Sabbath a lo intan? A tawp leh hun. Marka hian tlai a hrilhfiah hi lo en ila. Marka bungkhat chang 32. Tin, tlai lamah ni a tlak hnu chuan ni tlak Leviticus bung 23 chang 32. Chumi tlai atanga tlai lam leh thleng chu chawlhni ah inhmang tur a ni. Sabbath chawlhni chu ni tlak atanga intanin Friday ni tlak atangin Genesis bung khat changa tin Pathianin eng chu chhun a vuah a, thim chu zan a vuah a. Tichuan tlai lam a awm a, zing lam a awm bawk a, a ni khatna chu. Tichuan ni khat darkar 24 chhung chu tlai chu zing a thlen hma a ni zel a. Sabbath chu Friday ni tlak atanga Saturday ni tlak thlengin kan serh a ni. Thenkhat thusawm pek thuthlung thara a awm ring lo te tan heta hi a awm e. Heng chang te hian Isua leh zirtir te khan thuthlung thara thusawm pek an zirtir chhunzawm a. Thusawm peka Sabbath hi a sawi lang tam ber a, a chhan chu a pawimawhna hre reng turin min duh a ni. Thusawm pek pakhatna chu Mathaia bungli chang sawmah kan hmu a, a pahnihna chu Johana thawn khat leh Tirhkohte buah, a pathumna chu Timothea thawn khat ziakah, a palina chu Mathaia, Marka, Hebrai, Kolossa-ah te kan hmu thei a ni. Pathian thusawm pek te hi Ruahman chhinna sawm tih a ni em? Fakna sawm tia sawi, idea tha tak tak sawm tih te hi tha taka tumna neih ringawt hi a tawk lo. A dika i hriat emaw, Pastor rawngbawltu ten a thudik an hriat ringawt hi a tawk lo. I chhandamna chu Chhe mai thei dinhmun a niin, thudik chu Pathian lehkhabu atangin nangmah ngeiin i zawng tur a ni. I rinna chu a chiang hle a ni mai thei. Rawngbawltute thudik an tih chu i ring tawk a ni mahna. Hei hi rinna innghahna tur a ni lo. Bible chuan kawng dik min kawhhmuh a, chu chuan van lam a kawk reng a ni. A aw ngeiin a sawi a, ama kut zung tang ngeiin a ziak a, a fapa hmangaih em em Isua chu kan entawn atan min pe a, kan hnena cheng turin. Zirtir ten lei thara kumkhua a kan serh tur atan min zirtir a, Isaia bung 66 chang 22 leh hnih thumah ti hian min hrilh a, Van thar te leh lei thar ka la siam tur chu ka hmaah a awm reng dawn angin In thlah te leh in hming chu a awm reng bawk dawn a ni. Thla thar atanga thla thar dang leh thlengin chawlhni atanga chawlhni dang leh thlengin mi zawng zawng ka hmaah. Chibai, mi buk turin an lo kal zut zut ang Lalpan a ti. Chumi ni chu ka van nghakhlel tak em, Pathian thupek zawm tur hian engtin nge ka intih phur theih dan tur ni ang? Pathian ka hmangaihna tur hi Isua'n Johana bung 14 chang 15 ah, Nangnin mi hmangaih chuan ka thupek te chu in zawm ang. A thuawi chu hmangaihna a tih phur a nih loh chuan hna ninawm leh harsa takah a chang ang a. Chumi ina a rah chhuah chu dan zawm ngai pawimawh tak a ni dawn a ni. Pathian Sabbath ni thianghlim kar tina serhna chu Siamtu ropui fate kan nih min hriattir nawnna a ni ang. Thupuana a hmaa kan lo zir tawh ang khan, mi bikte Pathian thupek rinawm tak vawngtute leh Isua lo kal lehna atana lo inpe te tana vokhanna kan hmu a. Heng mite a Sabbath serhtute chu a chala Pathian chhinchhiahna sil neitu turte an ni. Thutlukna anmahniin an siam a, eng pawh an chungah lo thleng dawn se, Isua chu an thlang a ni. Heng mite hian Pathian thupek zawng zawng chu an zawm vek a, Isua rinna an nei a, thudik an duh em em a, Pathian ni thianghlim serh turin eng pawh an tih theih an ti a ni. Hmangaihna leh inpekna ka thawhpui thin ten Madagascar film ka siamah example mawi tak a awm a, Mama Sisits leh a pasal chuan harsatna an lo thlen khan An Sunday kohhran chu an chhuahsan a, nikhat chu a pasal chuan Adventist World Radio program a ngaithla a, chutah chuan Seven Day Sabbath chawlh ni sawi a hria a, he thu hi a la hriat ngai loh a nih avangin a rilru a buai hle a. Khami tlai khan program ngai kha an chhuah leh dawn tih an puang a, a hriat ve leh a nupui hrilh turin a zawng nghal a. Tichuan an pahnih chuan ngun takin an ngaithla a, an ziak thla zel bawk a, Bible chang an hriat chuan a hneh khawp mai a, tichuan thingtlang khaw dang dangah kalin Sabbath serhtute chu an inkhawmna hmun an zawng ta a. A tawpah chuan mi pakhat chuan khawpui lian deuh mel 45, kilometre 72, kal turin a rawn ta a. Kein an kal a, ni eng emaw zat an kal hnu chuan Seventh Day Adventist biakinn chu an zawng hmu ta a. Sabbath serhtute nena an vawi khatna atan an inkhawm a. Pathian chibai bukna an neih chu an hlim em em mai a, Pastor chuan an awmna khua atanga hnai te ah biakinn a awm thu a hrilh a ni mahsela, tlang kal tlang ngaiin ni hnih kal a ngai a ni. Kein vawi tam tak inkhawm turin an kal thin a, tichuan anmahni ina inkhawm biak in siam chu an duh ta a. An thenawm ten an nuih zat thin em em a, thudik zawngtu niin leh Bible thu an pawm duhna leh tumruhna avangin Mama Sisi leh a pasal chuan tunah chuan ringthar ten inkhawmna an neih theih nan biak in pathum an din a ni. He thupek pawimawh hi uar lutuk theih a ni lo, thiante u. He thupek hi kum za chhung zawng a lo vawn tawh chuan evolutionist Pathian siam a nih. Ringlotu pakhat pawh an awm lovang. He khawvel history-ah sakhuana thila urhsun leh tak ber hunah kan cheng mek a ni. Pathian nung chhinchhiahna Nih i duh em? Kan chhandamna chu vawiina ka duhthlanna ah hian a innghat. Tu rawng nge i bawl dawn thlang rawh. A chhan chu Pathian leh hmelma hian chibai buk turin an duh ve ve che a. Isua'n chhandam a duh che a, Setana erawh chuan tihhlum che a tum a ni. Mipa naupang te tak te chu Florida-a a inhnung lama Tui lak nana an kalkawng siam zau takah chuan tui cheng turin a tlan chhuak a, a nu chuan choka atangin a lo thlir a, a hmel chu chi aina a khatin a tlan chhuak ta thut a. Awle, crocodile lian tak mai chu chu a chenna turah chuan a lut a, a nu chuan pawnah chhuakin a au ta vak mai a, Awle, rawn chhuak nghal rawh, tiin mipa naupang chu rang takin a inher a, vaukam a thleng tep tihah chuan Awle chuan a ka a ang a, a ke chu a seh ta a, A nu chuan a fapa kutah chuan a lo vuan a, chu awle lianpui nen chuan an inpawt ta a. Tichuan a nu chuan a rah chu a pel a, mahse engtin tin emaw a indawm tang a, a fapa ban chu a pawt reng mai ni. Tichuan awle chuan a seh a, ei tum chuan a lo bei ve bawk a. Chuan chu mipa naupang chuan a au fak mai a, Awle in min seh tih chuan a thenawm pa. Lo neitu chuan a au thawm chu a hriat chuan a silai a la a, awle chu a kap hlum ta a. Mipa naupang chu awle in a sehna te a thler a, damdawi inah an kalpui a. Hmun tam takah an ṭhui a, damdawi ina a chhuah ni chuan interview turin reporter an lo kal a. I ser chu camera lamah hian dah hnai teh an ti a. Chutia a ke ser chu an han lak dawn chuan Mipa naupang chuan nui sang chungin, Ni lo, helai hi en teh u, ka ban hi, ka ban ser zawk hi, a ban ser zawk chu a chhuang hle a ni. He ser hi a awm a, a chhan chu ka nu in min thlah duh loh vang a ni. Thiante u, Awle hian tihchhiat vek tih hlum a duh che u a, Setana hian nangmahah khan ser neih tir a duh cheu a ni. Nimahsela, Isua chuan a vuan nghet tlat che a, kumkhua-a ama ta ni turin chhinchhiah a duh che u a ni. Isua hi min chhandamtu a ni a, a serte chu nangmah chhanchhuah nan lawm takin a la nei reng a ni. Engzatin nge Pathian chhinchhiahna dawng duh le? A Sabbath sil nangmahah chhandam i nih theih nan i tawngtai ang u. Kan Pa vana mi, Setanan min min tihhlum tuma thihna ko tlanga kan awm laia i kuta min chelh tlat avangin ka lawm e. Zan inah hian kan thinlungin i zah ngaihna kan dil che a, i hming hi a ropuia chawimawi tlak a ni a, Isua duhawm ber i kuta ser awm kha keimahni vang a ni. He Sabbath thudik chahbi kua atanga lo eng chhuak Bible hrilh lawkna kan zir ho thei avangin kan lawm e. Chatuana chhandam kan nih theih nan, i chhinchhiahna kan thinlungah leh kan rilruah kan neih theih nan min pui ang che, Isua hming thianghlimin ka dil e. Amen. Thiante u, Sabbath thianghlim taka serh tur a ni tih hre reng turin duhthlanna i siam tawh em le? Thupek zawmtu Kristian nih chakna i nei em le? Thusawm pek zawm turin thu tihtlukna i siam a ni tih kan hriat theih nan a link hi click rawh le. Tunah Pathian chhinchhiahna chu Sabbath a ni tih kan hmu tawh a, mi tam tak ten ni dang Pathian chibai buk nan an la hmang hi mak i ti mai thei. Naktuk zanah a chhan i hriat chuan i phu zawk mai thei a ni. Min lo thlir avangin kan lawm a, Pathianin malsawm che rawh se, naktuk zanah khawngaih takin min lo thlir a, lo ngaithla leh turin ka sawm cheu a ni, mang tha le.